Movie Plus channel kan outlet le ta voina kan movie recap tur chu South Korean TV series The Republic episode 11 sang ni sompakwa anti chwa khani khovel chu sarkar pakhat obena nuaya konin Mihring te chuan tuipa ngai ni lawin rose water senlar tak mai chu an in turani chu thil chu an chi sel na atana apoimo wang ni hau lawin mitinin an in ngei turani tia khau takadan an zamwangani indu lawan umani chuan chumi chumiswala ngain lung in bang hial azu donani rose water chu khovel mihring tetan athlon ve kasemni in mipuiten lom takin an in chin chu thil chuan khovel chu munnuam zoka siamin tharum thona tual tha na le lungai na te omlawin mitina hlimna le thathaunan na satak athlenani mi pakhat loka chu lawlangin leinwai kong achang mi tu emoten an umani ti sha takin lauthong em le manmo thabarin alautlana dokan lian tak tok hlolin achunga chuan intur sen lar tak alawin hung cheu mai loka chuan intumin nau chu alekanga akanen achuktwa chia motia khoya changa lokal nge ti po shat law me che pakhat chu lawlangin alaw aw khum chiam loka chuan athil intur po chu thlawin atladar chuaya chu vele loka chu than hluamin arun har chuak hlol engkim mai chu amang chia ve kalawni thaufatin chauka a alut ngal anupui kimi naune mai to tur raipuar lwa chulo umin awakwa ngala chumi nuwa anupui chuan an pahnia intur sen lar tak rose water anti mai chu nawa athli chu eido kana chopin annu pa chuan za taka national anthem sa chungin an ina tuk chuan an eizwa loka chu na thok turin achwa ngal stepa achuk thak lain an chenom no pangnin anin moa hlim takin anin chibai annuwa an tui pipe siam tu nen in mulein chu pa po chu a hlim mel kher mai reilote an ti ti nuwa anin chena a office kal konga te chuan a earphone na khochin ngai thlachungin hlim emin akhisang renga financial company lian tak pakhata thokin a thona company chu alar hle loka chu na thok zinga a chaber pol ni in an boss mit atlun mai baka an boss chuan ni tinin an na tho chatli taimang na te wangin a fak cham chi chin nidanga anti dan ngai pukin lunch e ma in na thok tu te chu rose water in turin anin laine chapdo an oma kudda in za takle in chuang takin a hu hau chuan an ina ngay na zong te ni chuan mi lo like sakla subscribe button kamilaw mi sakvi keu bukla athon fikani kha o tlailam lo ni to in midangin an tho tur cholang zong an tho zo nuwa thok le khata loka computera chuan me che pakhat thlabar se tatlan hlop chu lo langin chunu chuan loka chu aron bia rose water chu voi khat ma in to lo turin acha a chu thil chu drug chi khat mihring te hriat na thazam khoi poi theini in chung mang chuan sarkarin muang changin mihring te athunun anga an sala an siam theidonani video ati top ma in chunu chuan ama mu theina tur mun shelin thil chalo athen ma a chan chwa andu ani chuan asoi na hmuna zong chuak turin acha zuya video top vele loka chu hoi kwalin a thopuiten a thil don ang chu an muve empty azot kwal Mahse tu manan chang law office ban hun law thlengin midang chu an chuak sapa loka ero arilru abwai kher mai video chu enlet le tumin azong Mahse tun chum chu khano khapangai takaron langin nidanga ati ang bokin rose water chu aron fakle Mahse arei law lokan a enreng lain computera chuan warning sign aron lang thut mai chuti lai takin an boss chuan anunga aron beng det na tho hun chung tur ai rei tho chu dan phallau ani awangin loka chu ho turin achwa lui tira a ho konga video me che pakhat thil soi khangai to in aril ro abwai kher mai a mu theina mun tur a soi khashe chwakin mu tumin akal ngal kongchan vidon lai a thlen nuwa akal tumna a chuan tuma an omlo thu message donga
Mahse luka chuan kalto tasa sa ti in leihnoi kong chu azo pheizel police pahnih tok hlolin anni chuan nupa te chu kalphal lo na a an kalawangin an lo hruai chuak don meka police pakhat chuan leihnoi kong chu achimawangin letle mai turin ashil chumi pa chuan an nupa man te chu rose water tulin an kalsana lokan ina thlen nuwa anupui kim chuan nidanga anti chinang bokin rose water chu alo pivat Mahse loka chuan indu lawin thleng silna a alei bua a zana lokan mumang nei le in ta chuan ramhnuai pilrel le thim taka alo tlan kwal chuti lai takin wana chang meichia a hmu nu buk khan alo aw chiam chiama amanga chang chuan lau thong takin aron har chuak ngal Mahse a hlauna tizual tur tingin khuma thisen alo kai nei nuaya banga anlem tar te po athlerin asoi noi mai anin chung bungrwa te chu an balin an la che em zui lau thong taka anupui thleng sil lai bula awakal chuan be sei lau takin anupui kimin o kavin tak chuan alo an khum chiam ama a mihlim theile zaidam em mai ani na te alo bo zo ta amuin loka chuan mak ati kher mai a thot laiawanga anupui kimin a hau shep nuwa a shem nan tuk chuan tui lo zet a ei theilo ngi tur chu a hluya a tui lo awangin loka chuan a soi sel chu vele anupui kimi chu thin urle thutin a thom no chen khat nen ina chang a hnu chuak zui rel rungui taka stepa achuk thlak nuwa nidanga ati chinang bokin an chenom no pangchu afiam le Mahse ani po anupui ang che in alawdang lamto anung chang amoi lawin aiah upazana atla cham hle tui pipe siam tu pa nen pon in mu in chu pa po chu nidang ang lo takin a hoi hom lo hle bok athil ton te awang chuan loka chu amang angin ahlaw hle mai engthil swal nge ati ti in a inzot rum hiala anna tho na mun chu thlengin a tho puiten office chung chu thenrem takin anlau ti nok noya thenrem na lian tak chu anne nge yani boss chuan aron kaltlaya wangin loka chu alo hau ngal bor bok loka chu kawin engwanga rose water chu in lo nge ani ti in alo zot ngal a in lo ti boss in alo shat ve kurawangin loka chuan mak ateru hle mai chuta boss bok chuan company hlok na turle chan na chu engatan ma ati lo thule chu aiah angai poimo zok chu a company na thok ten rose water anin le in lau ani zok ti in ashela an pahnia anin hnial chiam nuwa boss in rose water in tura thopek apek chu hnialin indu lawin office chu lokan achwa san sin chu lawin thlakin in lampanin loka chu alo homeka Mahse a ho kunga chuan police pahni in man tumin anron tlat mai an boss khan police nena alo report alo ni loka chuman hlawin chak takin atlan chia rose water in tura mi pui lawin tlar zinga chuan ve in thol ve in police ten an hmulo nan ti in tur chu in tum ang deuin a omdera hlawm akyang ta motia anupui chu akol ngal Mahse alo piktu hau lau Reilau ten nuwa in chu thlengin voi engamazat kongka akik nuwa po anupuin aron honsak du lau awangin emergency security code mangin kongka chu ahonga in chunga lu chuan ama a file fil thlap chin kha lo hnuk nuain bolhlo te chu alet rem rum mai chuti lai takin washroom atang chuan nui hor le nuam tuar thom a shetlat mai thom lo chwa na chu panin anupui le tui pipe siam tu pa lo dun lai chu a hmu a chu vele mani in thunun hlei theilau khopa thenrem na in bualin chemte la in top chin nei lawin tui pipe siam tu pa chu avit mol mai voi engamazat avi nuwa arel ru aron fim tiala tuala tha awanga mang angle in cherin achap ngal roi mai du than tur dang nei lawa in sha in abula rose water chu muangcha ngabanin a ingal khola chu vele chople chilin a che vel chu alodang lam ngal a khovel chu anwam le ta ema a che vel te chu aron pangai le ta vek mai loka chu a khek vur lai takin an bathroom kongkhar chu aronin honga
anupui chu thumno pa ngai in bel ve karon chhuakin anunga tui pipe siam tupa chu alo ombok toilet chalo lai an siam thu soin pipe siam tupa chu achhuak zuya kimi chuan apasal chu thlalhel takakwa in annu pa chuan hundu om tak an hmangdun le ta loka chuan chung thil zong zong chu a hlim om em awangin amumang mai ni in a she hialani Mahse TV a chuan rose water fak na lo langin chu fak na amu vele loka chu nasat taka alurun na in amu hil zuya a har chwale meu chuan abula anupui kimi chu rose water kingin lauthon mel takin aloding anupuin intura apek cha chuan loka chuan indu lawin akuta chang aphi thlak sak ngal thenrem taka anupui chu aw khumin chu thil chu into lo turin ashila Mahse anupui chuan engte vaka alo ngai sak law shilfia tuma anupui akwai her tur cha chu ama ang bokin natakin alu chu arun nali a chhuata atluzui second relo te chungin athil mu dan chu aloin thlak danglam le anin chung chu arong adang lamba ka alo nukle nuai to anupuin rose water in alo tum mek chu athei to pin alo danga chhuata chuan anin bo thlu Mahse anupui chuan police akol mantlat chumi hnuwa anupui bok chuan chemchula in apasal chuwi hlumatum tamai vanei thlak takin loka chuan inat changa tlan chhuwa narem chang mu in pon lama chang akal nana le hnoi kong ngei kha ama a amei che mu nu omna kha ani ringin chumi lampanin manmo takin akal konga chuan mi puithin urle swal mel tak te chu asuphei mop mopa chuti lai takin police pani khan ron mu in man tumin anon le ngal lokapon an umani ti asyat vele rang takin bangkil kara abiru ngalwat police pani te khan mi pakhat chumanin rose water anin luitir lai chu abiruk na achang lokan alo mukara alandana chuan chu papo chuan mei che pakhat ne na chang ama ang thawin video adong ve nge ani Mahse van doi thlak takin ani chu an man hlau thung chutia police pani an boy lai chu lokan rem changa la in chak takin atlan che ngal chuti lai takin anupui ne na chang kol dongin odam dia in ina lau ho to turin arun ngen Mahse loka chuan in bum na ani ti sha in a ho to lau tur thu in a chang zuya a omna a police depo ron thleng watin an man ma chuan an omna lama a phone chun nat taka apai hnuwa loka chu atlan chha chhunjom le ngal reilau te hnuwa le hnoi kong top na chu po in amumanga alo mu chin nge ram hnoi pilril tak mai chu a thleng ta a loka chu kal lui chang vi bok Mahse chau lua ta wangin atlu thlopa aron har chwale meu chuan abula ama a ame che mu no ngei khalauding rengin khovel lem mai achanga atlan chwa the awang chuan aron lompui chumi hnuwa tuipa ngai churon lek chhuakin in turin ashel zuya loka chuan tuinau chukingin adam chunga avoi khatna na tuipa ngai amu masak ber chu a indon nge don lautia uluk taka in khapin chu no mit chu a en kala ole khati song kha voina ta na kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai thut saka atira changa top thleng min ensak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni man nuam vek ule